Ready maw? Le hemi kil atang hian PCP lampang hi kan ti nasa a, kan airgun ho hi kan update zuai zuai lawk ang, video rei lo tur a ngai ta ila, hei kan ti phawt ang hei PX100 X3 kha ania hei chu kan hriat tlang lo an viau kha ania hei singtum sang ni zanga ania PX100 X3 a nih chu hei Zariat sawmnga FPS ania vawi sawmriat a kap ve a. Chuan hei hi vertigo a nia, side lever regulate a ni lova, hei singli a ni, hei singli man a ni a, vawi 120 bawr vel a kap thei bawk a, chuan hei hi PX 1.3 B3 singa man kha a ni a, vawi 200 a kap thei bawk a ni chuan lang chiang thei tur a ngai la. Mic kan keng lo a, tawng hi hriat thei ang chu maw? Chuan hei hi PP Harpi bottle version kha a nia, singthum sangli zanga vawi 150 a kap thei ni tah hian maw hei. Chuan amah hi folding thei bawk a hei ti hian a rucksack bag ah a bo daih thei tihna a ni chu. Tichuan heng ho hi hemi te pathum hi ti mai maw hei hi. Gm ten carbine ho kha ania singthum sanga hei rawng hi wood colour awm a black hydro nen bawk daih daih hei hei hi awm bawk ta hei old model kan tih chi kha a ni ta hei hi tlem in tawm leh thei deuh hlek bawk a hei singthum sanga regulate a ni lo ni kan sawi nawm leh dawn a ni chu chuti chuan hei hi storm rider Dyna storm rider a nia singthum leh sanga a ni. Chuan vawi 30, 40 vel tanky full in a kap thei bawk a, amah hi silai hi a zang lutuk hei a handle hi nuam lutuk a nih chu, an khui vel pawh a nuam a, ball action a nia, chu bakah chuan umm hei gamstar gamstar a nih chu, vawi 80 a kap thei a, PX100 ho ai khan a kahna zawk a, vawi 80 tho a kap thei tihna a nih chu. PXI a kahna zawk a man hi 30,000 man bawr vel ania chu tai bik hi chuan discount sang deuh kan pe thei a duh tan kha chuan rawn zawh chian mai tur a ni. Combo pawh khan hei offer a la awm tih kan sawi duh a, combo khan 30,000 leh 30,000 bawr velin scope pump te nen hemi bik ah hi aw ka sawi tha hlauh nge hemi bik ah hi combo khan 30,000 leh 30,000 in scope pump te nen khanin gun bag te nen khan a la pek thei hemi bik ah hi aw chuan. Hei hi GM ten XSM a nia 29,000. Chuan kan hriat tur chu hemi GM ten model hrim hrim heng ho pawh ni se, heng ho ah pawh hian ni ta se la point two two kha install thei a, keimahni kan tihsak thei nghal bawk tih a kan sawi vel a hrim hrim duh a. Install kha a man awm lo hei Sairawkherh a nia. Umm chuan ahh under liver leh brake barrel ho en chin lawk ang aw. Hei hi airgun man tlawm kan tih chi ho kha an ni a, heng ho hi chu ahh 30 zanga man ho kha a ni a hunter 30 zanga chuanin hei silai ana hrui te pawh i awm ta hei cheng zahnih man te cheng zanga man te a ni ta. Hei hi springer a nia gumstar tho ahh FPS hi zariat 60 pin a inziak in ka hria chiang chiah tawh lo a ahh 10,200 hei 10,200 a ni a chuan hei pawh hi 10,200 tho hei hemi te pahnih 10,200 pek theih a ni chu chuan. Aw hei pawh hi a colour dang hei pawh hi gum star tho si ka sang hlim ang tho hei hemi te pathum hi si ka sang thei a ni a chuanin hei hi SDB Royal a nia kahna reuh khawp mai FPS kan en khanin hei sang leh zanga man a nia black colour chi kan nei tawh a nih chu hei hi tha lutuk phei silai kah dik a nia chuanin hei hi gum star tho. 200 te nen a kahna dan zawng in ang a, Raspberry hei si ka sang nga ania, si ka sang li te pawn a pek theih a duh tan chuan discount awm thei a ni tih kan sawi ve hrim hrim dawn a nai piece hlawm ania si ka sang a chu chuanin hei kan sawi duh hrim hrim chu kan siai ho hian mahni kan sawi thin ta amaherawh chu kan fix lem lo a ni chu mahni hei tlawm vek thei tia kan sawi leh ni se la hei hi. SDB Panther a nitro pistol a nia hei hei black colour a nia hei si ka sang sarih zanga MRT in a si ka sang sarih kan pe a hei tah hian hei chi hnih a awm tihna a nih chu hei hi si ka sang sarih zanga ni si ka sang sarih pek thei a ahh under liver uai kau kan tih ang chi kha a ni awmzia berah chuan hemi a kan sawi zau zeuh duh chu ahh heti hianin heti ringawt chuan hemi a mu thunna hi a kau thei lo a nih chu hei hi kan kawih thlak loh chuan hetia kan ti kan load loh chuan hei hi tih theih loh awmzia berah chuan hei kut a chilh thei tawh lo ni awmzia berah chuan kut a chilh thei tawh lo tia nem luh kha a ni mai ta chuan trigger hi a smooth em em a P_C_P ih kan tih ang chi ho nen hian trigger hi a smooth lai ang reng a ih trigger sak teng tung khawm ve lo heng chuan trigger smooth pawl tak a ni hei hetia kawih chauh in tiang a tih theih a ni lova hemi kuai thla lova hei hi in tih ni chuan helai hi a bal dawn a ti bal te pawh an awm tawh chuvang chuan load phawt a hei a open chauh tur tihna a nih chu hei si ka sang sareng a pek thei a thal tuk chuanin ahh hetiang advance a thatna chhan chu ih a barrel che tia kah nghawr zawnga barrel che kha awm tawh lo ta fix barrel a nih vang khan barrel che awm tawh lo a a kah dik tlangpui khua reiah pawh a kah dik tlangpui kah a barrel che barrel hetia er kan tih chi kha awm ve thei tawh lo ta a nih chu. Chuan hei hi NX100 a nia singkhat leh sangkhat zariat vel a nia man hi nitro piston tho umm chuti chuan hei hi SDB sniper nitro piston tho a ni hei hemi panther kan tih a dar liver nen khan company khat a nia silai tha a nia hei singkhat sangthum a lei tawh a inchhir lo tlangpui chuanin. Hei kan ti leng a, hei hi AK 300 tih hi ka hria kan AK tih tawp hi nia hei tlai hi singkhat leh sangkhat man chuan hemi hi hei a tha pawp pawp khawp mai hei hei hi ball ball lawk a nia a tha ve riau san chu a rei hnuah ahh hetia barrel er kan tih chi khawm ve tawh lo ta ball ball chu daina hei German siam daina ang chi te pawh ball system vek a rawn hmang tawh a enge thatna kan tih chuan a rei tawh hnuah pawh barrel er hetia in el ang khawm ve lo a barrel cheng chi khawm ve lo a hei chu pawisa lai tha a bak hi chu hei sangkhum dang man tih bawr ve ho kha a ni helai a hmasa kan tih ang ho kha a ni ta. Chuanin a bak hi chu awm tawh chiah pawn ka rawn hre lo em aw NX 200 hei hi Raspberry hei si ka sanga ania hei hi ahh Gamstar nitro pistol tho si ka sang ni a ni a hei hei NX 200 hei Gamstar si ka sanga si ka sang ni a ni chu. Chutichuan he lamah hian cameraman kha lo phei sela. Helai mi hi puak thei te lalnu Pi Zodini nia ka ti lang ve hrim tur anih chu kan chhungkaw chu hotu ber aw. Chuan hei silai mui mate le ti lang lawk ang aw. Aw hei rifle thunder a awm a. Ka ti mek aw hyper impact a awm a 1035 a awm a super impact a awm a chuan apollo pointed a awm a man chu takin a ka rawn sawi ang a a monster a awm a ahh chuan Q_Y_S a nia ahh dome a awm a chuan eng nge ka tih hmaih super impact point two two chuan chu ni kha barkuda hawi kha eh heti barkuda barkuda hei tel te pawhin a lo awm leh bawk a tih hmai kan nei maw principal a ni bawk a chutah two two hei pawhin two two tho bak chu awm leh chiah tawh lo chutah hei pawhin two leh khawpui 17 a man kan sawi ang aw. QYS hi cheng sangkhat a ni a, hei cheng sangkhat man QYS hi chuan rifle thunder hi zariat a nia, hyper hi zaruk a nia, hei hi zaruk ah monster 11 grain hi zaruk a nia, thunder hi 13 grain, 9 grain, 10 grain, hei 10 35 grain, hei zasarih. Barkuda te 65 grain hi 10,000, Apollo pointed hi 500, Apollo dome 9 grain hi 500, 500, 9 grain ve ve. Super impact hi 8.5 hi cheng 500 a ni lo, 8.7 hi cheng 500 a nia, super impact 0.22 hi cheng 500 a nia, 16 grain a nia chuan precipitate hi cheng 500, shooter 0.22 man tlawm chi hi cheng 400 a nia, shooter 1.7 hi cheng 400, 8.7 grain tho, chuan master slot 0.22 hi cheng 150 pack te hi cheng 150 a ni bawk a nih chu. Chuan a bak hi eng nge tih mai tur hi ka hre tawh lo va, chuan thil pakhat sawi leh duh chu tah hianin accessory silencer kan tih ang chi te e len dawhkan hi hmate an la rawh le dawhkan hi la leh ila hei tah hian 4.8 te SGLG te a awm a KF kan tih ang chi te pawh a awm a chuan hei dar cap te leveling lakna 25 leh 30 tube. Leveling lak nawm a silai zen silai zen kan tih tih te pawh a awm a chuan power spring px power spring te adjuster ah chi hrang hrang a awm a chuan hei pikitini rel tawi ang chi te pawh a awm a amah hi chu ka sawi lo mai ang a ti mai ang a tam avangin hei ah huk kan tih chi te pawh a awm a ah chuan eng nge sawi mai aw hei. Fx hu kan tih ang chi te, field probe px dyna gm ten kan tih ang field probe te pawh a awm a, field probe o-ring te pawh a awm a, o-ring set kan tih te pawh a awm a, gm ten o-ring set te pawh kan nei a, chuan back side front side pawh a awm a ti lang vek lo mai ila, chuan hei hi silai mu chhunna hei silai mu chhunna hi kan nei bawk a, chuan magnet mount silai a magnet mount. Buana chi te pawh awm a, silencer te pawh awm a hi hei magnet mount chu tiang ho hi a ni ta chuan taparia elrain set te pawh awm a chuan hei hi ah stove butane gas stove thuk te kan tih chi te pawh a khawm ta a chuan silai tih dumna thir tih dumna te magazine te ah elrains kan tih ang chi te awm a chu bakah chuanin ah washer hrang hrang kha a awm bawk a chuan helamah hian ah scope kan en ho leng a. Aw light te pawh awm a ni chu light ti phawt ang aw hei light hi tiang ho te hi hei eng tha em em a ahh ti ang vek aw mate em keng chhuak lo vek keng chhuak vek lo mai ang aw hei hei heti hi ka hman lai ania cheng zariat man hei hi eng tha khawp mai hei hei cheng zariat man ania light chi hrang hrang a awm a chuan scope hi mate a rawn ti focus leh vek mai Aw khawnge hei hi hawk hi singkhat 30 a nia singkhat 20 te pawn a pek theih a 3940 a ni a hei ah discovery ah ms 3940 hi 500 te a nia chuan vtr 3940 a IRAC 500 tho in ta a chuan Markul 3940 hi sang ruk a ni a hei scope tawi hna tih te pawh hi sang tua chuan Markul hi scope tha a ni a ah hei hi range a hi ah 416 44 SF hei sing ka sang hnih a ni a chuan Bushnell ah hei hi sangli zanga te chuan Markul tho hei 212 44 SF tho AC ka sang a nia hei compact scope ah chuan tha khawp mai kha phat leh tlem a nia ahh 2 atanga 12 thleng zoom a awm a chuan a len zawng hi 44 a nia ih hei hnai te te pawh fiah thei tihna a nih chu awmzia berah chuan scope tawi si tha si duh tan chuanin a lo kal vat tur a ni e chuan hei hi Tiger EOX 416 44 hei hi sang leh zanga a ni bawk a chuan hei hi Continental a nia 38 Continental 31850 hei chu shock proof water proof tha lutuk a ni ta a ni chu chuan hei hi Gemo a nia hei center dot Hei te hi a original a nia hei chu hei Gemo tih pawh a in require a hetah pawh hian hei a in require a tin hemi barcode kan scan pawh hian original thlap a nia hei chu ah scope tha duh tan chuan lo kal vat tur a ni Gemo dang kan nei nen kha inang lo a chuanin center dawt a nia a tawp chei eng thei bawk hman a nuam em em bawk a nih chu chuan hei hi Ubin 416 44 tho a nia. Aw hei si khat a 30 tho ni ka hria ka chiang chiah tawh lo ang aw hei hi tigel hei hi original a ni bawk a Tha em em a, hei pawh hi sing ka sang thum chuan hei hi 32 ka in ta a ni chu, a dang ho chu 25 te in ta a, 30 chu en a nuam thei a ni chu. Chuan hei hi Discovery 460 42 SF hei hi sangkua zanga a nia, chuan hei hi 312 42 sangriat a ni lo sangkua a in ta hei click in ngaithla ta ila chu click value tha em em mai a ni left and right pawh hei a ri hetiang hi scope tha leh tha lo ah sap ho pawh an en thin na a in ta a ni chu chuan hei hnu pawh hi kan test lawk ang hei discovery a ri tha tawk hei chu a sound a tha tawk chu a kal fak fak a ni hetiang ho pawh ti ta ila hei. A ri chu i hriat thei mai ka ring. Chuan left and right ti leh ila. Hei. Hei tai chu chuan hei hi MS 4 1642 tho hei sang leh zanga in pe a. Hei. In hriat thei ka ring a hei. A ri fak fak mai ni kal hi tha lutuk a. Left and right pawh chu chutiang chiah chuan hei tha lutuk a ni chu. Chuan hei hi Swarovski hei si khat man a nia. Orange hi engzai ka aw hei ka chiang chiah lo. 41650 IR a ni chu 16 thleng chu awm a 4 atang in tan hei 10,000 man a ni a hei cross te pawh a tha a kan hawng ve chhin hrim hrim ang a hei hi. A ri tap tawp mai hi pawi mahse hetiang em atang sound a ring lem lo. Chutah chuan hei scope man tlawmah chuan tha ka ti ania sang sarih man chu ania marpui 3940 ania a chhung a eng thei lo a hei scope tha a ni hi pawh hei hei kan thawk a herh bawrh bawrh ngam a chuanin Hei hi eng model nge ka hei hi markut tho sei khawp mai a hei 10,000 man a nia ahh 41650 tho a nih chu sei tha khawp mai hetia herh thawl a adjust mai tun hei ti hian chuan hei 10,000 man a nia. 5 525 50 FFP T-Eagle company ni hei chu maw hei a sei tha khawp mai a zoom pawh a sang a 5 atang atanga chuan 25 thleng aia zoom theih tihna in chu hei center dawt tho chuti chuan kan update chu silai leh khatiang a zawng zawng chu kan ti vek hman lo a aw hei bai pawh ti ti leh hram ang hei. Bai pawt hi Sauthum leh Zangin a pek thei bawk a ni. A la chhawm bawk ta diak ho hi. Hei ulbun te pawh a awm tho a. Umm ulbun hi kan ti lo ve leh duh kher angem? Aw ulbun ti lo ti lo lawk mai ang aw. Hei mat mat erawh la lawk mai rawh eh ngaw rawh aw. Ti bik nei lawk mai ang aw. Ti bik nei lawk mai ang. Hei hi new light. Hei hi new light a nia. Inchi 30. A barrel hi inch 30 a sei a nia, new light lo chhuak thar ho kha a nia, hei inch 30 a sei a nia, chuti chuan hei hi hei new light tho hei inch 28 ter chhawk mai hei inch 28 a nia. Tawk khawp mai barrel hi zui tha bawk a zang bawk a new light chu a lek hi nuam em em mai ni chuan hei hi inchi 26 new light inchi 26 a ni hei hi a kal zeih mai ni ai khawi maw mate practice lawk kha mi lawk pe lawk mai ah ah. Kan thun chhin ve lawk ang e. Hei hi blank cartridge a nia hei a tar cap pawh awm lo hi aw. Kan thun chhin ang hei. mai. Hei 26 a nia, a man hi cheng 35 a ni. Tizawng kha a hei a dang te pawh a lawm tho a, tizawng kha kan update theih ni rih phawt mai rawh se. Hei ruah sur a inawmna hmunah ruah sur ve em? Comment lamah khan lo sawi ula thlawm e. Awle, kan cameraman hi mate i nia. Nakinah amah lo lang ve thung ang. Tunah nge ka sawi leh ang? Nangmah hi ka fak tawh mai dawn che mi? Cameraman hi ka fak tawh mai dawn mi? Salai ni saw fak Eh, hetan a kawr tan tan. Interview tawi. Helai mi hi sama a nia, hei sama a ni. Chuan a kawr hak rawng hi a pawl a mi kha. A hring a ni. Hei a purple a ni. Chuan heta mi hi Pi Zodini a ni. Silai ul vun te kha thiam em? Eh. An ti ve sin reng reng teh se. Ruah su nasa em em a ni. Eh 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 eh. Ah. Hei. Mak pa tan tlak dawn em? Kan en chin a nih kha. Hei sama a ni, a lak em em a ni. Vale. Okay. It's okay. It's okay. Zong kha. Kan update thei chu ni put rawh se kan haw tak nang tawh le. In za vaiin kan lo me. Silai in sawi a ka confused vek. Ka han kap tin ta.